tun tum chu sang ni la som pasari kuma an siam leo varti kan enin kan ngai thahu don ni ke thi english zirtir tu nia class a le kha a zirtir lai chuan no pang pakhat chuan comics bu hi alo chiara chu mu ve le kan zawai khriat thei tu kan han chiar lo la atia a han chiar nu chuan ama ke chop chuan ngai nom man te takyo maya ma se chu ti lai tak chuan an principal chuan lo morang maya an principal chuan a ruma kovin a hna chu ban san mai turin a han sei muwa ti chuan me chedang megan lo lang lea ani hi cosmetic lama thok niin a thil zolai chu khal lo tum ve vel me kani ma se a leitu tura a rin chuan a leitu lo wangin lungoi zan lovin chulai mun atang chuan a chuaka chuti na kalai chuan police ho chuan a motor chu an lo nuk son dai maya a chan chu ada lo na tur huna alo da awang ani ti chuan in lama chuan ke chu lo hoin megan po chu lo langa an pan hi hian thian ni in rum pakhat an ru na nei ti kan kha thei ta bok ani megan chuan voina a hun man tluan lo zia de a thil zok du man an lei du lo thu te a motor chu police in man sak thu te soya ke po chuan ke po ka hna ka chu fu vak lova an principal in bang mai turin min ti ve tho lom ti na sei ve a ziang dang thum vela megan chuan ke chu kai thowa khoi hmunai mo in ti thoveng turin kal de yang miang atia ke chuan ngoi te naktuk lama soi thelo em ni atia ma se megan chuan kan kal don ani chuan thlona ticket ka sa vek tuwa dor ka thum nuwa a thok chuak mai don ani in siam tan ngai to ni ti na soya ma se ke chuna du lo ama ko chu megan chuan ticket lak vek to wangin akal ve mai chu angai tho ni airport an va than chuan an lo in line thup to maya chu line ha an va din ve chuan an tlai don tak ngia sia ti danom lo mo tin megan chuan han ngai ben kwal vela chu da chuan na thok mi pa pakhat vel mel ang rang tak mai hen va muwa an va bia chu pa chuan lo kha thiamin in line vak ngai lovin a check na huna chuan direct na kaltir ta ni te chuan ke chu tu ver om na lama thuwa ma se ke thian sang lo wangin dam doi te e lo ka anin ka ka tak mai chuan mi pakhat lo thuin chu pa chu an han mu chuan tha an ti dun ro khop mai chu pa la ka mark score tum tak mai chuan an ve ve a ma se ke kha chuan dam doi e wangin amut thu thuaya chuti lai chuan Florida lama thli atlena sada wangin St. Louis a an tum mai ngai thun ron puanga ti chuan thlona dang lo thlen le ma chu shelter ti hotel a chuan room an buka ti chuan an room lama an chhotur chu leave a chuan amma me pa pakhat kha an hule lol maya a ming chu rai nia megan chuan e thian te ne nai kal don mo ko tia ngati nge helai a hian ni ro om ve tia rai chuan hun kala nei thlaka kanang man don thowa nakin dewa thilenga mo in hoi line du ngem ti na som ha zota am pani chuan ole tin an changa ro man thlen hu chuan megan chuan a bek abo ani ti a kha chuaka ke ne na chuan I thuam hnok lo have mai tiang a tia ma se ke chuan thuam no pa ngai pakhat bak keng le nem tin a phal chi alo ni chu tiang ani ta ga chuan ke chu ama cha vin rain hutur chuan avakala rain chuan khoya nge began kha ti na zota ke chuan a khriat lo thua soya ma se a soi zo che tia chuan megan chu India in thuam da na in thuam min a lo lang lol maya rain chuan moi te phian mai ti chuan chanchin thak lama thleit le kha na sajera wangin an la tang khang rei deuh mai thei tin an lo puanga rain chuan ni lo tin an nual deuh hnok maya ma se ke le megan chuan poite su tin ti thim nan an han lam ta vela megan chu lo tui fal deuh nge ni alam lai chuan a thuam ho chu a hak than ani si lawa a ti tlapal nge nge a chu thil thlenga wang chuan megan chu lung oi lo tana ke nen chuan anin hnial tan ta atu galo ni chuan hot air balloon a chuang angu miang an tia ma se ke chuan sang a lo wangin a chuan ve thei do tu thu soya rain chuan a ni chuan khak ngai hle nem tin a soya megan chuan company pon kan chuang mai ang chu ke te chuan museum po la mulova kan kal chungin lo ve nang miang a tia ma se ke chuan
chutia kalsan big ni chu adu lo wangin hlau le ma se ka chuang ve mai anga ti ta ni ma sen han thok sang zera ke chu in sum zo wang lo a hlau lu tok chu a ti thei thei lo ni ma se wa in chuan lau du su ti na nem han tuma chuti lai tak chuan Megan chuan sampen chi a hong tok chu balloon khal tu pa mi ta tak mai chuan a ti pe sok mai a amit le lam la chu lo thalo sa bok nen no pang ho in ti thim na huna chuan an rum mai angai ta ni ti chuan hotela let lein tuya kanin chi dai me don em niang an tia ti chuan swimming pool an vakal chu wai na midlak tum ti khre takin thuam hotlem te have ve in tuya te chuan an handai vel pap papa ma se Megan chuan amit atin at pha thong ani atu galo ni chuan thei tu ina an thut chol me mai line rain chu mun danga akal tu hi om tak mai chuan huthut maya chuta kang zetin an vazuya khoyang ni kalon tira zota ani chuan in nei na huna khan imbo se na nei ngai ka kalangai to ne tia Megan chuan kan local ve thei ngem tin asoya ole atin hu chuan lim takin an zui ve ta an driver hi khoyang kania Megan hi star ya an tlangai chuan Megan chuan rai na kota chuan lo son te han hi sak vela ke chuan chu muin a thi khop mai Megan no pandeu lai thala ka me chuka rain chu en tir vela chu chuan bo chu siang yam danglam le ta vekani petrol thon tu kan an dinga chu ti chung chuan ke chu zung tu kan kala ma se bathroom chu alo drop khop maya chu ti chung chuan Megan chuan kongka chu lo kal nan ta ke chu eng tin tin mo chuan alo chuak thei kham thowa ma se abal pha vek thungani rain chuan enge omzia a han zo chuan bathroom a zon hlanin mi tu emoina ro kal hnan ani tina soya ram lo chuan a hanin tleu fai zunga an zawai chuan in nei na tu mun in bo se na ma chuan an kal le ta ni kalkunga chuan ke chuan a hong vel chuan a thu soya rain chuan han me saka Megan chuan a thik ve ta wine botola mutna dam doi ako kina pola chu ke nena chuan a peta ke chuan alo indu lova chu vele khoeng chuan botol chu la thutin khoi ke man kan in mai nge atia a in zo to vek mai Megan chuan matong khal gai lutuk chuan mu ta chuak theya ga lo khal chuak thei chania o atia khoeng chuan angai do thu le a khal thei thu soya lekin deu chuan an za chuan an mu hil ta dial mai khoeng po chu mu thluin ma se thil poi chu thleng lo ni ole hotel lama an le le hu chuan wen botala chuan mut dam doi omani ti ke chuan a mut tat mai ke chuan rom phanga omadu thu soita ti chuan cold drinks vel in tu ra vakal chu ta chuan rain nen chuan anin le ta rain chuan amla han biak na tu hun che ka nei ro lu tuka tin chu hun chu kam changa lain ke chu a fop tan ta ako ma chuan kalin chu ta chuan an kho sadun vel ta ni chuti dai chuan Megan ve thung chu ama chawa zu inin khoin kha lo kala an ti lo ama atu ka chuan Megan chuan ke nena chuan nipa pakhata wang mai kanin ka thu hi ti chiat in omlo se tha ka te ni ti na soya chumi pa chuan rain kha ka mut pui to sin ti na soi tel kha boka chuta ke cholung oi ta che lo ti chuan anin hau tan ta chutia anin ti boi chiam ta ka chuan hotel nei tu chuan police kovin an man ta khoi chuan police hon hena chuan anin lei chin dan vel chu han soi fia voin he rain na thian te in ni tu kan ni awangin kamatok min man saka kan zawai hen kan kalangai ni ti te soya ma se rain na pu file an han chek chian nu chuan in nei tu chu thian te ni lovin ama rain na hei mai chu lo nia chuta ke te pan hi chuan police hena chuan khongai takin men kalti rangai ni rain na nu pui tu hena chuan apasal chuakin omlo ni ti kan soi ngai ni tin an ngen ta police ho chuan ne mai te se tin an chu ave ta mai boka amun an va thlen chuan in ne na chu an lo zo to a rain na han mu che chuan atlan singal ma se an phata thowa kan chunga he tiang thil hi ti in ram changa min la ni tin an chu chalta ma se rain chuan atan tir te tang kha nang ma ni zo khe min zo ko lom tuna kan pui tu hi police ka kallai tang tu ka thian ania
không ai takin eng thil a thak ma te suang chewa tia chuta kai na no pui chu do kalin an hanin bek vel dan tang chuan mei che strict tak le ti thlap mi kai na po control tak mi ni ti an kha thei hala chu thil an hmun hu chuan ke te pani chuan kai na no pui chu ama tan bok a thadon ho lova chu wang chuan atana boko khaksa siam sakle to lovin chu tok to via ve tin an sei dun ta ni ti chuan airport la man le ta ma se daw ka lin nuwa thona tho chu don chu wangin megan chu khoi ne na khana vakal le megan chu nin thanan tin khoi chu fop tang heng he ti chuan a kal san ta ni chumin hu chuan megan chuan ke ne na chuan om dun to loila thain ka khoya kanin thian rang don thawa kanin mokai nga ma se khosa dun to loila a thazo kin ka khoya na soita gate po chuan an wakam ti ta ni ti chuan ke chu a school thona huna khan avakal leya principal hena chuan a na chu aban san theilo thu avasoya principal chuan nia iban san khera ngai hlenem chu seilo volleyball coach kan mo lai tak mai nia chu mi tan chuan nang mai hi ka du che ni alo tia gate po chuan akan tia chu ti lai chuan megan ve thung khalo langin khoik nen khan aloin be chho ve rang alo nia ti chuan he movie hi thatakin a top ta ni tlangwal pakhatin an puino star chat maya chumi chungchang chu ian du chuan alo lang hi metla ian de ngal thei don ania sum nei la bin sam ne la mo solo a me chia chi lo adu big low sil fe man to la bin kan mo solo